Thiante u thu hma kan nei ve lawk. Sunday zan hi story kal lai hi ka rawn dah lo thin a. A chhan chu keimah ziah ka chhiar avang hianin keimah tan hian a rit ve lutuk a, ziah bawk chhiar bawk hi chu. Tin, Kristian kan lo nihna ah eh Sunday te hi chu han serh ve hrim hrim pawh hi a tha ka tia. Chuvang chuanin Sunday zana ka lo dah loh pawh khan khawngaih taka min lo hrethiam zel tur khan ka ngen che u a ni, in fel kha. Zawr bungrukna. Engvangin maw ka ti hluai. Duh aiin ka aw pawh a ring hrat. Ani kha chu ka ngaina lo, a ti leh tawp. Mak ti zet a melhin ka ngaina thung alawm, ka ti a. Zorin avanga ka huaichenna chu keipawn mak ka ti. Ngaihzawng chungchanga ka chhungten min kam khatin tumah ka chhang let ngai lo. I ngaina thei lo, mi tha a ni lo, a ti leh hmuk. Ka ngainat theih lohna chhan tur tha tak i nei a nih loh chuan ka mimal nunah rawn inrawlh suh, ka ti hmak. Mama chu a rawn ding hnai sauh a, mitmeng rum ul hian, Malsawmsak, i u thu i hnial ang maw? a ti vawt raih a. Chhan chi a ni tawh lo tih ka hriat avangin ka ngawi ta a. Tuilum pawh ka inzo thei lo. Ti tau chungin ka pindan lam ka pan a. Ka mu pawh ka mu deuh chawrh chawrh. Tinge Mama kha tiang khan a awm? Zorina chu hriat pawh a la hre chiang awm tawp si lo. Insual mi a ni tih lo hre ve ta pawh ni se. A chanchin dik tak a hriat chuan a rilru a danglam ka ring. A chhan chu Mama hi hetiang kawnga rilru hnih awlsam tak a ni tlat. Kum nga lai chu kum tin zirlai naupang pahnih a sponsor tawh. Tlema mi chan hai deuh nia a hriat te hi a rukin vawi tam a pui tawh bawk. Zorina te dinhmun dik tak hria se khatiang thu kha a sawi ka ring miah lo. Ka leh ka leh laiin Zorina message ka dawng ta a. Ka thleng i mu tawh em? a rawn ti a. In la thik thu chhe deuhin, I va thleng har ve khawngei pen kawi ka ti ve ngial. Arpia te inah tih chauhin min chhang. Insual tawh chu aw kan ti ngawt a. Ngah maw? a rawn ti duh lek. A ngai lo a hlauhawm ka ti thung. Vawi hnih chiah a la ngai a a rawn tih chuan rang lutuk a type in engtikah ka ti vat. A la chiang lo tiin min chhang. Ka reply leh hmain kan buai lawk aw chuan muhil rawh muttui a rawn ti nghal daih. Mahse a u emaw a pa emaw buaipui an ngai a nih ka ring. Ka thinrim duh vel lo, ka mut pawh a rawn chhuak ve tan e. Ka zing tho chu ka awm a nuam lo viau mai. Min zaina lai kha a na et et reng mai a. Pawn lamah chuan engmah han pun leh dik lo a awm si lo. Choka ka va phei chuan ka nu chuan, I va nawm loh hmel ve a lo ti vat a. Nia, min zaina lai hi a rawn na leh deuh a, ka ti ringawt. Mama tuilum rawn in chuan, Khawmaw, a thuina te kha hnai a rawn la ni lo maw? tiin ka kawr hlim a rual a. A hil vek bawk si. Ka sawi thiam danin an zaina laiah chuan chemte hriam vak lo hian rin tawk tawk se chutiang chu niin ka hria. Na chhawkna ka hmum a, pum damdawi hi ka nghei ta miah lo bawk. Na chhawkna ka ei nasat lai khan ka lo ei tawh lo zawk a. Tukṭhuan pawh ka ei chak lo kher mai, bar hnih awm vel chu ka bar awm e. Ka kham ta mai. Ka nu chuan kan han in entir leh mai dawn em ni? Kha i hmel hmaiah pawh a lang alawm, min ngaihtuah hmel tak hian a ti a. A, ngaichang phawt ila, ka ti ringawt. Ka pa ka chhun nge in entir hi ka hreh tlat zel. Maman, ngaihchan a ngai lo, va kal ru ka nu nen, a lo ti khauh fung a. Ka ner sak ringawt. Mahse, nia a nat dan nget nget chu a hrehawm ve em avangin in entir mai chu pawi ka ti lo. Zorina'n min lo call a, pindanah ka lut nghal. Ka that vak loh thu ka sawi chuan, In check up rawh, a ti vat a. Nia, a nu nen kan kal ang, ka tih chuan, Ka nu ti rawh, a rawn ti nghut. Ka peih lo, thei leh thei lova nui chungin ka ti a, a thaw hak ringawt. Darsawm pakhat velah ka nu nen chuan kan chhuak ta a. Mama hian a pualin thar a nei a, ka pa a pension chuan, Ka pa a pension khan Scorpio second hand kan la ve bawk. Aubuia leh keiin scooty kan nei ve ve a, kan Scorpio chu a tlan chhuak mang mang lo. Aubuia hian eng emaw changin a khalh chhuak a, ka pa in a khalh thiam bawk si lo. Driver pawh a hranin kan la. Driver pawh a hranin kan la lo. Kan hman duh a, au buiah a hman si loh chuan kan thenawm tlangval U Lawma hi kan chhawr mai zel. U Lawma hovin in check up tur chuan kan kal ta a. Na chhawkna khan min chhawk deuh na a, a nat chu a la na kal relh relh tho. Min zaitu Doctor Hmingte hi ka pa nen inhmelhriat tha tak an ni ve bawk a, nghak rei em em lovin kan lut thei ta. A nat dan te chu ka sawi a, a chhung lamah hian a septic deuh em mawni le? Hmarcha i ei nasa em? a ti a. Ka chhan hma hmain ka nu in, Ei chiang e, ka hau reng, a chaw ei rawn tui thar hian chin tawk hre hek lo, a lo ti hmawk hmawk a. Ka nui ringawt. Pu Hminga chuan, Antibiotic ka chawh phawt che ang a, Thil thak, uih leh al lutuk te insum rih la, tui chik in tam bawk la aw, a ti mual mual a, ka bu nghat ringawt. Damdawi te kan lei fel hnuah hawn lam kan hnaih ta a. Ka nu chuan, Tikhan lo zu haw la, sawtah i nutei te ka va tlawh lawk ang e. Kal hma khan min rawn bia a, an buai leh deuh nge mawni? a ti a. Ngawi rengin motor ah ka lut. Mama sawi ang deuh khan tun hnaiah ka nu hi a leng lam riau. Nutei te chu an lo buai tak tak pawh a ni ve thei tho va. U Lawma chu a titi leh suam suam, ka ngaithla liam mai mai. Ka rilruah engmah a lut lo. In kan thleng a, ka pa chu Kohhran hnatlang a lo thawk a. Ka pa hi rawngbawltu a ni tih kan sawi hram ang e. Vtei nen kan awm leh ta ran mai. Mahse, U Vani a rawn lut a. Tun tum chu alu chawp leh pakora a rawn zuar ve thung. Ka lo chelh leh a. An pa nen an inkar pawh zawh a lo ngai lem lo. Awi a zahthlak nge lawmawm ka ti dawn, a bialnu ang a insawi naupai kha kan pa fa chu a lo ni tak tak a. Kan pa fa chu a lo ni lo tak tak a, a ni fapa fa a lo nia. Chhungkhat an ni chia, kan pa kha tal awh tir an lo tum ni awm tak a ni. An hre chhuak leh ta si a nih kha, a ti suam suam a. A tan chuan na chu awm tho mah se a thawven thlak huai tho ang. Indanna te ei mai awm alawm le rai hlauh te chuan ka ti a. Ka hre tawh bik lo, a fa hmasa pawh kha an inneih hma a pai tho a nia. Thla thumna velah hre chauh an tih chu. A va nepin a va invawng awm lo ka ti. Kei Bawihte ka pai tirh kar thumna ka hre nghal hmiah, a ti leh bawrh bawrh a. Desi-in min lo khawl avangin ka biak chan lawk. Ka rawn phei tep, nizan ka mu hma lutuk a, nimin kan boruak vel ka hrilh chak tawh lutuk che, a rawn ti nghal mawlh mawlh. Ka khi sak a. U Vani chuan, Laldesi nau Ruati pawh kan pa in ka bula a sawi ania, mi pasal a ngaizawng an ti ania aw, a tih chuan ka meng phawk deuh. Sawi tawh angin Ruati chu a lerh ve riau a, thil mak vak a ni lo. Tunlaiah pawmlai nei ngaihzawng neih ching leh lo ngaizawng ve duh mai hi an mikhual tawh lo va. Mahse Ruati chu nau anga ka en avangin ka lai a na deuh. U Vani haw hnu lawkah Vtei chuan, Te ber, ka muhil lawk dawn, ka lu na reh thei lo reng reng. Rawngbâwl dawnah min kai tho rawh aw, a ti a. Mu turin a pindan a pan nghal. Kei pawh chu tih tur em em a awm loh bakah ka awm a nawm vak loh ve tho avangin living room thutthlengah ka tlu zal a, zai ka ngaithla pah. Zoramchhani hi Mizo hmeichhe zinga zaithiam ka tih ber a ni a, mipa lamah chuan H Lalrempuia hi ka ngaithla nasa. Rap tih vel lam hian ka lung an len vak lo nge ni? An hla ka neih awm pawh ka hre lo. Ka lo chhing sek aniang, ka harh a ka men chuan ka nu hian min lo din chilh reng mai a, ka hlau hman ṭhelh a ni. I lo haw law? ka ti thuai a, ka aw pawh a lawi deuh. Ka ngaihbel nge ka nu mitmeng chu a hlim lovin eng emaw tawng a ang. Umm, Vite hi a mu em ni? a ti a. A aw erawh a pangngai viau. Aw, a lu a na a, a mu nih kha, ka ti mai a. Va kai tho rawh, chutia a mut daihin a ti hlak a. Ka tho ve mai. Vtei chu ka va kai tho va. I zia deuhvim, a la nat chuan la mu rawh, ei rawngbawl em em a ngaih loh hi, ka ti a. Ka khawngaih deuh a ni ber ang chu. Ka nu khan nizan khan vawiin tlaia chaw ei tur kan neih tur thu kha a sawi vel a. Zingah khan bazar turin min rawn kai tho tawp si lo. Zorin a hnar nan a hmang tih hriat reng. Ka zia tawh reng na chhawkna ka ei a tiin Vtei chu a rawn tho ve mai a. Mahse ka pui ta tho. Kei Vaipaden hi tui kan ti khawp a. Aupuia hian khawi atanga a thiam nge ni dawn ni? Tlai khat a rawn haw hma a, a chiam ve ta a. Tui kan ti tlang teh e. Kei pawh thak ei insum tur ka nih laiin ka ei chak sia, vawiin tlai chu ka siam ta hmiah. A duh tan chuan tui ve tak a ni. Viteiin min lo nuih rah rah mai. Nge ka ti hu a. I thiam ve zawng hi i siam phur thei e a tih chuan ka nui hawk hawk. Ka siam zo inbual ka tum lai takin kan in kawtah tak motor insu an awm nge an rak chel chul mai a. Hmanhmawh zetin kan tlan chhuak nghal. Car leh pick up an lo insu a lo nia. Kan inkawt kawngpui hi a zim hlek a. Dik tak chuan kawng chhak lam hi tute emaw thil ti thei deuh ten hardware dawr atana hman tumin an sa mek a. Vantlang kawng an rawn nek mah mah a, ka pa pawh a phun nasa thin. Tih theih kan nei si lo va. Car atang chuan hmeichhe pakhat a chal atanga thisen rawn chhuak nguah nguah hi an rawn pawm chhuak a. Kan in bak in awm hnai hek lo an rawn pawm lut a. Ka nu a phi lei leh chung tawh. Pick up front seat a thu mipa pawh chuan a chal a dawm vung vung mai. Traffic police an call a, an in berem thei mai ang chu maw? Nula chu thutthlengah an mut tir a. A chal thi bak hliam dang a neih loh avangin damdawi in em em han thlenpui chu driver te an la inbiak a ngai bawk nen an ti vak lo a ni maithei. Ka nu chuan first aid box la nghalin a theih ang tawkin a buaipui a, kei erawh ka lo en reng ringawt. Ka hmuh tawh hnu a ang riauin ka hria. A thisen chhuak te an han tih tawp hnu, damdawi te an hnawih sak hnua a rawn tho chhuak chu ka phu zawk mai. Mapui ka ti nghek a, min rawn melh haw laiin kawngka bul atangin Hetah eng nge i tih? Mama aw hian a rawn ti thum chhak a. Mapui leh Mama chu an inmelh ta ngat ngat mai. Ka nu leh midangte chuan mak ti zetin an thlir reng a. Kei erawh chu min ṭhawng teh chiam lo. Mama chuan awki hniam ang reng tak hian, Eng nge thleng? a ti halh a. Mapui chuan, A ṭha vek e, ka pi ka lawm lutuk e min lo buaipui a. Kan kal phawt ang, tiin ka nu a melh a. A che sawk sawk a ni ber. A rawn pawm lawttu tak pawh chu a hrilhhai hmel kher mai. Kawngka a pel fel dawn vel tiin Mama chuan, Ding rawh, a ti nghut a. Mapui pawh a ding chawt mai. He inah hian eng nge i rawn tih? tiin a va kuai her sawk a. Mama awm dan chu ka duh lo tak zet. Thinrim hmel a pu bawk si. Nui sang chung hian, Engmah ka ti lo, tiin Mapui chuan a melh let ve sak a. Ka inrawlhna tur ni lo mah se, Mapui chu chhan ngai ni a ka hriat avangin, Mam, an insu a, hetah an rawn pawm lut a nih kha. Tinge khatia i tih vak? ka ti a. Min rawn melh hrawk. A nel awm lo lutuk chu keipawh ka chhungril ah ka khur lek lek. Mahse zam miah lo angin ka lang lui ve tlat tho. Mapui te chu an chhuak a, Mama chuan inchungah min kai chho dawr dawr. A ngaihna hi ka va hre lo tak em. Thutkhawmna pindanah min dinpuiin. Tun hnuah kei min hretu na zawng hi biain hnaih tawh ngai suh ang che, i hria em? a ti chang fak. Hawihai hawihai zet hian hawihai zet hian engvangin ka ti ha a. A chhan chu i tan mi tha an ni lo a ni, a ti tham thuak. A sawi awmzia pakhat mah ka hre lo. Ngaihtuah dan tur lah ka hrethiam hek lo. I â tawh a nih kha, ka ti hliai a. Ka ban rekah nghet zet a rawn hmerin, Ka nau i nih angin ka thu chu i zawm ngei tur a ni. A ni kha i tan mikhual a ni a, ni zel rawh se. Mitmeng tur zeta min melh chungin a ti leh a, ka chhang ngam ta lo. Ka bu ta nghat a, tinge tun hnaiah mama mizia hi a danglam thut thut le? Chu pawh keimah kaihhnawih a ni zel leh nghal. Mapui kha tunge a nih ka hre chiang chak leh zual. Mahse Maman ka ngaihven tih a hriat vaih chuan nuam ka sa hauh lovang. Ka la hre reng, kum riat ka nih kum hian kan thian ho kha kan a ve bawk a. Rihdil kha kan kal chakin hmuh ve kan chak ngawih ngawih si. Inthurualin kan thian ho paruk te chu Champhai Road nia kan hriatna lamah ke ah rihdil han thlen tumin kan kal ta hmiah a. Kan kalna lah kha a lo dik aw zawng lo. Ngaizel lamah Lunglei lam panna kawngah kan lo va kal daih chu niin chhungten min lo zawng nasa mai a. Chumi chuma mama hlauthawng lutuk leh ka chunga a thinur lutuk chuan min hrem ta a. Kan inhluiah khan inhnuaiah hnawmhnawk dahna kan nei thin. A thim ruk mai a. Chutah ngei chuan tlai dar ruk atanga dar kua thleng min han dah ta teh reng a. Ka chahna lamah ka aw pawh a chhang vek. Aubuia min lainat hian a rukin kawngka min lo hawn sak tawp a. Chumi tuma Mama thusawi vawiin thlenga ka beng a la cham thin chu. Te ber ka hmangaih che a, mahse ka phal loh thil i ti emaw? Ka thin i ti rim a nih chuan i tan misual ber ka ni thiam tho a nia tih thu kha. Khat atang khan Mama tih thinrim emaw? A thu awih loh kha ka ngam ta lo va. Tun hnuah ka han nula chho ve tan a, han palzam chang nei mah ila, ka bula a rem tih loh thu a sawi fak tawh chin chu ka ti lui ngam ngai chuang lo. Mahse tunah hian buai rukna ka nei. Mapui kha chu a ni lo. Ka bial pathar Zorina kha Mama hian hnaih loh turin min ti tlat. Ka thei angem? Ka ngaihtuah zawng pawn ka tawt nghal up up thei. Kan zanri ei pawh boruak chu uap tak a ni. Ka pa tak ngial pawn hrehawm a ti tih a lang. Aubuia lah ngawi rengin a ei mual mual a, a ei kham veleh a chhuak nghal daih. Mama lah tuman kan be ngam si lo. Ka nu te an inkhawm a, Desi lah kha tlaiah khan a rawn kal na a, eng han sawina khua kaw hek lo. Ka va bia a, a rawn phei thei dawn hlauh. Zorina message ka dawn awm chhun, naktukah chhuak dun ang tih lah chu ka la chhang lo. Ka taksa lamah harsatna ka tawk angem ka hre lo va. Chu ai mah chuan tun hnaia Mama mizia avangin a ruk pawh ni se Zorina han chhuahpui chu ka ngam chiah angem ka hre lo. Zan inah chuan badminton an khel tur thu a sawi a, a reh tur thu nen. Mama avangin kan inbe vak thei lo pawh chu ka lawm ang reng zawk. Desi a rawn thleng a, Vteiin ka laptop ami movie a en a, keini pawh ka pindanah kan awm ta daih. Intihlim lui hram hramin Timothy nen an chaw ei chhuah vel chu ka zawt a, a phur ngang mai. Awi, ih maw, kan kal hma khan vawi li ka inthlak hman. Mahse Timothy mizia ka ngaihtuah a, simple deuh a ngainat ka ring a, tiang chuan ka kal a. Chawtah Baibawmah kan ei a, ka puar leh puar loh pawh ka hre lo. A thusawi ka ngaithla a, ka lo nui leh vur vur zel aniang. Min fiam a, ka zah zia chu a. Chuan eikhamah min thlah nghal a, kan in kawta kan din laiin Des i rilru ka hria a, ka lawm. Mahse khawngaihin kar khat min lo nghak la, pangngai takin kan inzui dawn nia, a ti ta a. A chhan ka hre chak a, ka zawt ngam bawk si lo. Aw le, ka ti ta ringawt. Chu zawng chu, la inngaizawng lo mah ila nuam ka ti. Ka atchilh ngawih ngawih nena kan insi thei ringawt pawh kha, a ti hluam hluam a. A mood ah keipawh ka awm ve ti tih. Deci chu ka lawmpui rualin Timothy chuan eng nge chinfel tur a nei ang le? Bialnu te hi a lo nei ṭut ang a, chung vel chu em maw ni dawn aw? Mahse a hnual zawnga ka thiannu sawipui a, a hlimna tih chhiat sak ka duh lo. Keipawh Zorina vel ka sawi ve a. Ka nu leh Maman an ngainat loh thu erawh a chhan ka la hriat chiah loh avangin ka sawi tel lo. A leng ve ta reng a, kan tih ngai loh deuhin uai uai te kan bawl a, kan ei tui phian. Ka nu te rawn haw hnuah a phei ve ta chauh a, keipawh ka intih fai hnuah ka mu ta nghal. Zorina a la reh a, a sawi lawk tawh tho va, ka tau hran lo. Tunlai hi ka taksa chak loh vang nge ni dawn ni, ka mut a chhuak hma ve thei riau. Khawvar dawn lam zing darli bawr velah ka harh a. Ka zun a lo chhuak nasa chu niin ka va zung a, ka tui lak sa a lo zo vek mai a, ka room bathroom ami han lak ngawt chu zia lo ka tih deuh avangin choka lam panin ka phei a, tui chu ka thun nghal. Ngawi renga ka dawh lai chuan ka ngaihbel em maw ni? Pawn lama tawng thawm ni awm tak ka hre ta a, ka ngaichang ren rawn a, choka leh garage inkara ka nu pangpar tiak ho dahkhawmna atanga lo chhuak niin ka hria. A hma pawn heta tang hian ka nu a rawn chhuak tawh a nih kha. Thawm chu a reh thut a, ka ngaih a tha lo letling. Ka hlau miah lo thung. Zawi te a kawngka pui lam chu panin a inkalh lo tih ka han hmu nghal mai bawk a. Tun ang hunah kawngka pui a inkalh lo ngai lo. Dik lo eng emaw chu a awm niin ka hria. Ka nam deuh a, a sak tlat. Kan kawngka hi a thing a chhah bakah hawn rual hian Ri ring vak lo a chhuah thin a, chuvang chuan ka ding leh ta rih. Bottle pawh ka keng ran a, chutah kawngka pui chu a rawn ri dat a, a rawn inhawng ta thut. Ka phut chian dan rapthlak zia chu aw, ka thlawk lo kha a mak. Chu aia mak leh chhawng chu lo lut mek chu ka nu a ni tlat. A ni pawh min hmuh rual chuan a dang nghal sawp sawp mai. A mitmeng lah chu a alh phat lawih a, ka nu pawh a ang nek lo ve. Ka thakhur a zia ta deuh tiin nu ka ti tham ṭiak a. Tinge hetah enge i tih? vin deuh hian a ti a, ka mitah a en ngam miah lo. Enge i tih zawk? ka lo ti let ve sak. Ka pangpar ṭiak a bo nge bo lo ka va en mawle. Rukru an tam tawh sia, namnul tum zet hian a ti a. Ka awih loh zia chu a ni pawn a hmu thiam viau ang. Dawt a sawi tih hrethiam lo rual ka ni tawh tlat lo. Mu rawh kei pawh ka mu dawn a ti khur dat a. Amah zawk chuan kawngka kalh sawk sawkin an pindan lam min pansan nghal. Kei erawh rei fe chu ka ding khawng reng awm e. Ka mut leh hnu pawn mutthilh chu khawi lamah ka ngaihtuahna a buai nuaih nuaih mai. Hmanzanah tu emaw a vona ni awm tak ka hre tawh a. Tunah zan rei tawh lutukah pawnah a chhuak leh a. Tun hnaiah inah a awm khat hle bawk. Ka nu chungah hian eng nge mu thleng le? Dik lo zawng a awm, eng nge ka hriat a ngai a ni. A tukah ka mit a thip ang reng. Ka nu chuan zing lama thil thleng kha hre lo ang maiin min lo be bawrh bawrh a. Kei erawh ka ni huih mai. Ka sawi thiam lo, ka nu chu ka lo en leh kur zel a. Midang erawh hrilh kher a tulna ka hre rih lo. Tukin zing. Ka mut leh hnu khan ka ngaihtuahna a kal lawr nasa a, thil pakhat ka rilru luah deuh tu chu ka pa hi a kum a tamin a lo tar ve tan tawh si a, ka nu lah a la tha laiin a hrisel ve ang reng si. Nupa nunah ka pa hi a duhkhawp ta chiah lo em ni ang tih te a ni. Pawn lamah mipa dang a va hmu ta mai em ni ang? Chutiang em chu ka ring phal si lo. Kan hriat theih tir ata ka nu hian ka pa a zah piah lamah A ngaihsak em em reng a, nu leh nupui tha tak a nih lohna tur han hlin chat tur ka hre miah lo. Chuvang chuan a sawi ang khan bo a awm tak a awm leh awm loh te chu a va fiah tak tak te pawh a ni ve thei. Inkhawm laia chhuah hi ka zah zawng tak a ni na a, ka pum rawn na leh riai riai avang chuan ka awm a nuam thei thlawt lo, ka chhuak ta ringawt a, ka haw nghal nal nal. Na chhawkna ka hmawm leh nghal vat a, na tawrh hi ka peih kual lo. Duh dah deuhin ka mu a, phone ka khawih. Zorina nena kan inbiakna te chu ka chhiar nawn leh a. Vawiinah chhuahdunpuiah min sawm kha a nia. Zingah pawh khan a rawn sawi leh. Ka chak ve reng. Ka nu te ho lo bang phawt se ka ti rilru a, an lo haw ve ta sap sap. Ka chhuah thut takah tiin ka na chu ka sawi duh lo va, ka ek a chhuak lutuk a tiin dawt ka sawi ta ringawt, min zawt zui bik lo. Thingpui inzawhah a room ah ka tawm ta rih a, ka nu leh pa ten ka nutei te an va tlawh dawn tih ka hria. Pa hma a zurui niminah khan bathroom ah a tlu sual palh a, a ke lam a tina deuh an tia. An va kan ve dawn a ni ngei ang. Mama leh Aubuia te erawh inchungah an awm a. Ka kalna hrilh kher ka tum hran lo. Zorina chu kan in atanga hla vak lo, kawng zau laia min lo nghak turin ka hrilh a. Mama'n kan inphur lai a hmuh ka duh lo a tin ni. Ka na a zia ta bawk nen ka insiam sawk sawk a. Vitei bulah. Ka thiannu dingi te inah ka leng lawk dawn a, an zawh che pawn lo sawi mai rawh aw, ka ti a, a bu ve nghat nghat mai. Zorina min lo nghahna lam chu ka pan ding nghal a, min lo thlir reng vang nge ka kal te chu ka dik lo, ka lai tlat. Ka ban te kha ka vai rual em mawni, ka va ṭhing thei tak. A bike chuan kan tlan chhuak ta nghal a, Zema bawk daiah dingin kawng chhakah ke in kan chho va. Hmun zawl nuam fahran mai thingkungin a zar hlim si ah kan thu dun ta ran a. Ka lungphuri chu a hriat phak ka ring. Ka zak ta riau chu ka in ngei hial mawle. Ani pawh a chuti teh lua lo. Mahse mipa zawk na nana chuan ka lawm e min chhuahpui a a ti sup a. I hau e a ka lo ti leh ringawt. Ka kut a rawn la a, a hum nget nget. Rawn len chak awm viau mah se in zahawm chhungkua sia a ti leh a. A tawngkau chheh hi a thluai thlum ngai lo reng reng. Kan zahawm kher lo, i zah vang a nih kha ka ti a. Kan boruak pawh a zangkhai ta deuh. A nui a, Zake a ti tawi tak. Min rawn thlek hain. Min duh thu i la sawi lo, a ti nghut a. Sawi kher a ngai mi, hei ka zui che a, ka lo ti hlak hlak. Aw, i sawi angah ka ngai mai ang, chuan, a ti a. A ngawi leh daih. Ka va melh a, min lo melh ve kiau. Chutih laia a mitmeng chu sangha anga vawt kha a ni tawh miah lo. A ngainat awm a, a thuk hle bawk. Enge chuan ka ti ha a, I hming hi a nalh ka ti, Sawmsak hi han nih tawp mai chu a tih chuan ka ner sak. Nang pawh Zora ka ti vat. A rawn thu hnai ta hrat a, a rimtui zet chu a. Aubawiha nen an perfume hman a inang chiang. I chanchin min hrilh rawh tiin min rawn ngheng deuh a, Engtia chanchin ka lo ti. Eng pawh i tet lai i tleirawl lai i duh duh a ti duah a. Humm sawi ber tur ka van hre lo nangman sawi zawk lai i chanchin ka ti a. Ngui hmel pu lek lek hian kei chu a pangngai ka pa leh ka u te nen kan awm a tiin ral leh lam tlang chu a melh vang vang a. A chanchin tlem ka hre tawh tih chu sawi mai ka chak na a eng emaw zawnga a ngaih ka hlo avangin ka sawi duh ta lo. Keini pawh i hmuh ang kha kan ni mai, ka u te leh ka nu leh pa te nen kan awm, ka ti a. Kan inchhan dan a rul inrul tawk thei lutuk chuan ka nui a ti za. I nu kha hmanzan kha a tawp nuam lo ve e, a tih chuan ka nui hawk a. Hrethiam rawh, ka ti vat. Min rawn kuah ta a. Min fawh hmain ka zawh chak deuh ka zawt chak si. Lawk Zorin ngati nge min duh ka ti hluai a. A kun zauh va a nui deuh tih ka va hmu thei. Min duh vangin tiin hnai takah min rawn melh a. Ka zam chhe der mai. Zawi muangin min rawn fawp a, ka lo chhing tawp. Ka rin loh deuhin a zei hrep leh nghal. Mahse infawh aia thui kal ka duh lo, min nawr lui hek lo. I zei danah bialnu i ngah tawh a ni chiang, ka ti sap a. A nui hawk. Pakhat, a ti teh ngawt a, mak ti deuhin ka melh hrawk. Pakhat chiah i la nei a maw? ka ti nghek a. Aw, pakhat chiah, a ti nawn sak a. Awih harsa ti viau mah ila dawt sawi hmel a pu si lo. Nang chu pathum, ka tawng leh hmain a la ti zui. Hum, Laldami sawi a nih kha, ka ti a, ka zak lem lo. Ka rualpui zingah a nei tlem pawl ka la ni tho. Ka rualpui zingah a nei tlem pawl ka la ni tho. Zora ka tih chuan rang fe hian a rawn hawi a. Ti tawh su, thluk rawh ka tih kha, nui chungin a ti. Thluk i duh chuan insual tawh lo la, ka ti ta daih a. A chek hluk a, chu bawk chu a ti duh lek. Ngati nge bialpa insual ching te chu ka tan a nuam hleinem ti tau lek lek hian ka ti a. Vawi hnih chiah a ngai tawh ka tih kha ngen ngawl zet hian a ti thung. A nih ka lo kal ve in insual hunah ka ti ngat. A ner suk a, i hlau lo mi a ti dam thlup. Ka lo au dawn che alawm ka tih chuan mipa dang bula i awm dawn sia ka insual tui thei nang a ti nia. Ka rilru te te in a thik thaw hi a chhiat viau chuan ani insual a hrat sia min khawih duh mai ang a ka ti niah niah. Mahse a mizia enin hmeichhe chunga kut lek duh tur chi niin ka hre lem lo. Khua pawh a lo tlai lam ta a, infawp leh vawng vawngin hawn lam kan hnaih ta. Bung thar kan kai ta bawk a, kei pawh ka chhungte hmin loh mah ka chhungte hmin lo mahse ka thaw veng a, ka hlim. Zorina chu kum 28 a lo ni tawh a, ka rin aiin a upa. A hmel lan danah a lo upat loh hmel nen. Nih riat chu an la upa chuang lo tho va. Bike pawh khalh chak dan tawk a hre viau ve. A hma aia kan inpawh a kan innel zual ka beisei. Chhungkaw chanchin lam erawh kan sawi ta vak lo kha a nia. Ka hriat chin kha ka duh tawk ngawt dawn lo. Hriat belh tur neiin ka la inhre tlat. A hma a min lo nghahna bawk khan ka chhuk leh a. Zan in chu ka rawn kal lovang, Zova te inah kan leng dawn a, min ngai ve chiah a chhung ten a tih avangin zan lam chu ka khua a har leh dawn tih ka hai lo. Lehlamah Mama ven thawn a lo ngai bawk si, buaina lian zawk a chhuah palh hlauh thawn thu ah a lo leng lo tur chu a tha tho mai. Ka van nei hlauh, Mama chhuak a lo la haw lo. Ka nu te erawh an lo haw tawh. Ka nu ka hmuh hian engtin emaw ka awm ziah. Ka thil hmuh vang te pawh kha a nia nge. Zanah pawh ka inkhawm ta lo mai. Ka ni te inah ka va tei phei mai mai a, ka leng rei lo. Ka khua a har chiang. A tuk atanga class kal ka tum ve tawh nen. A tuk atanga class kal ka tum ve tawh bawk a. ka mu hma ta ringawt a. A changtupa nen kan inmang tha hnuah vei leh enghelh nei lo zetin ka chhing ta vang vang a. Ka nu ten scooty khalh an la rem tih loh avangin Desi hnungah ka bet leh va. Khawpui kan pelh hnuah a ang ta a. Van Lalruatin ka thin a tih rim zia hi aw. Nimin chawhnu khan a bialpa nupui leh a farnu te an rawn leng mawle. Chuvang aniang nizan pawh tumah chuvang ania nizan pawh tumah kan inkhawm loh. He nu lerh thak lutuk hi ka kham tak zet. Zah lah hi a hre thak lo leh nghal a, ka kek hrep chak ania a ti tawn tawn a. U Vani thil sawi kha ka hre chhuak chiah. A lo sawi dik a ni maw? Ruati mizia leh nungchang hre chiang tan chuan thil mak a ni lo. Desi te erawh an zak dawn lutuk tih ka hria. Khawi veng nge a bialpa chu ka ti a. Chal tlang a mi mawle. Kha pa reng reng pawh kha a tenawm tho. Vanlalruati tawr tawr hi alawm hriatchian hmasak ve tum tur a nia. A bialpa nupui lah kha a zahawm khep reuh a, a thinrim duh thak lo leh nghal hnar a len duh zia a ti leh hmarh hmarh a. A hmel zawng zawng nen Desi zak lutuk tur chu ka ngaihtuah a, ka nui char char. Nui teh suh Ruati lah zak ve tho, ka hre hleinem a sawi si lova te a ti mai mai a. Ka nu in, tu in nge nupui ka nei a min duh tho vem ti duh ang a tia. Ka pa phei chu a zah vang nge a tawng ve mang lo. Mahse an haw hnuah ka nau chu a hau hrep mai a ti leh mawlh mawlh a. Desi te hi ri ve bawrh bawrh chi, inhauh pawn thenawm te hriat phak tur khawpa aw rawl ring an ni ve a. A ral te tih takah. MZU kan thlen chuan main gate ah Lawmsang a lo ding a. Lo chho ve nghal la a tih avangin ka inphurh chhoh tir. Ban hunah Desi in min rawn lam leh mai ang chu maw. Ka kal lo rei deuh nen ka ni duk mai. Puipuiin min lo be nghal var a, a fel reuh tak tak a ni. Ruthi te leh Rinpui te erawh kan boruak a la dik hlei thei chiah lo. Ka be hmasa bik awm lo e. An pawi ka sawi pawh ni hlei lo. Ruatan a material min hawn tir thei dawn hlauh. Ka xerox leh tawp mai aniang chu. Chhunah pawh kan canteen ah ka chawl ve ta mai. Vei vah sek kha ka ning deuh a ni. Egg roll ka ei chak tawh bawk a, roll hnih ka ei. Mama chuan hria che a meng no leh vak lovang. Ka chak miau chia lawm le. Chawhnu first period tawp dawn lamah ka tai chu a rawn na leh tan ta. Na chhawkna kha ka keng sa hrim hrim a, ka hmawm ta vat. A chhawk dawn a chhawk mai dawn emaw ka tih laiin a reh fel hlei thei lo. Zorina'n min lo text ve zeuh zeuh a, ka tai nat thu ka sawi chuan engtin tak nge i awm tawr a hrehawm em a rawn ti vat a. Ka tha mai ang ka ti ringawt. Second period atang phei chuan ka bawk tawp. Hawn dawnin Deci ka biak a ngai ang a, hawn an lo phalsak ve kher lo thei. Motor hman mai tur a awm ka ring bawk si lo, ka mang ang lek lek. A khat tawkin tui ka in leh pawp thin. Ka ek rual ei teuh vang te kha em mawni dawn ni, ka luak te a rawn chhuak ut ut. Sar a chhuah rual chuan an ri hak a, ka hawi chhuak chuang lo, ka thlan fim a bawl chek chek. Ka darah hian dim tein a rawn khawih a. Thei leh thei lova ka hawi chhuah chuan ka tum loh tawpin Zorina ka hmu ta mai. Ka meng phawk teh e. Haw ang kha i hmel pawh a dik lo, a ti sup a. Ka bag chu laiin lehkhabu leh pen te chu a khung sawk sawk a. Midang chuan an lo en thap ringawt. Mahse, ka tih rual chuan ka dil tawh a ti nghut a. Min kai tho va, ka ding ngil hlei thei lo. Ka na chuan min pawt kun tlat. Dim tein min kuah chhuak ta a. Pawn boruak ka han hip chuan ka zia hawkin ka hria. Step zawh chho a ngai si. Step tawpah chuan a ding a. Hawh le tih leh kun a rual a, min puak a tum tihna. Ka kal thei ka ti chap a. Ka tai leh ka pum chu a sa hum hum ni berin ka hria. Dawh theih loh hmel zet hian hun khawh ral suh a ti a, thu min pe a ni ringawt. Ka inpuak tir ta nge nge a, miin min hmuh ka hlau si, ka hawi chhuak ngam lo. A bike dahna kan thleng a, lawk tiin ka taina lai chu a rawn khawih a. Ka lo eu ka lo eu zawk. Ka bag a ka rawmawl chu phawrhin ka tui pai chuan a leih huh thuak thuak a. A chawr leh hnuah ka na laiah chuan a rawn bel a. Chelh rawh a ti zawi sup a, ka chelh ve mai. A dai huai huai thei. A nachang ka lo hre lo hle mai. Kan tlan haw ta vang vang a, ka tawng peih meuh lo. A lo kal ngawt dan te chu ka zawt chak, mahse a darah ka lu nghatin a kawngah ka kuah bawk a. Ngawi rengin kan tlan mawp mawp. Khawchhungah erawh thei leh thei lovin ka hawi chhuak hram hram zel. Kan inkawtah a ding chat a, hawn nghal ka duh thu kha vawi thum vel ka sawi hram a, a ngai pawimawh ve aniang. Damdawi inah min phur lut ang tih ka hlau a ni. Ka nu leh mama te avangin. Ka nu erawh a rawn chhuak tho va, bike atang chuan Zorina chuan min kuah thla leh a. Ka nu chuan, Ehe, enge awmzia? Lungawi loh hmel lek lek hian a ti chul a. A tha lova tih chhanna chiah a hmu. A tawi thei tek tawk a nia. Inchhungah min luhpuiin thutthlengah chuan ka mu zang thal nghal. Ka nu chuan min rawn thut chilh nghal a, A na leh em ni? a ti a. Ka bu nghat ringawt. Zorina kal tur chu han melhin ka lawm e aw ka ti ka ti thei hram. Dam vat ang che tia min rawn melhin ka nu a melh leh zawk a, a chhuak nghal vut. Ka nu lah chu a hrilhhai hmel em em zui a. Mahse Zorina bike ri a reh hnuah chuan damdawi inah chho leh mai ang hmiang a na zing si a ti a, pawi ka ti vak lo. An thuina septic a nih ka ring lo. Na dang ka nei a ni. Ka ril phir lah an paih daih tawh si, ka ngaih a tha tawh bik lo. U Lawma a lo awm si lo. Aubuia an ko haw a, min han hruai ta a. Min lo admit ve leh ta phawt mai. Ka va ning reuh tawh e aw. Damdawi inah hian ka hriat theih chinah ka vawi thum luhna a ni. Doctor pawn min han en a, a tuk lamah ultrasound tih tur a ni. Engmah ka ei leh thei ta lo ve. Mahse ka ril chu a ṭam lem lo. Ka ei hnem em alawm. Ka nu chuan, Vtei lo riak se pui i ti em? Zan in kha MHEP Executive Committee meeting kan nei dawn sia, inthlahrung tak hian a ti a. Ka nu hi MHEP ah Assistant Secretary a ni. Kohhrana erawh Committee Member a ni thung. Pawi ti lo ve, Desi pawh a rawn riak thei ang, riahpui em em pawh ka ngai lo, ka ti leh lawi a. Nia, mahni a zun ram thiar thei lo em pawh ka la ni hleinem le. A, eng emaw pawh a awm thei, Vtei chu ka rawn kal tir ang. Desi chu ti lo mai rawh, a inthlahrun awm, a ti a, ka hnial ta bik lo. Ka nu min hawnsan hnu chuan rei lo te ka chhing zuai a, mumang ka la nei zui. Mahse maimizial a ni zawk mah ang chu. Ka khum bulah, ka khum bula kei aia u hlek tur mu hlawm reng chu rawn thovin ka khum mawngah a rawn ding reng mai a. Rei tawk fang kan inmelh awm e. Hlauhna hmel lovin ka hlau va, au chhuah ka tumin ka thei si lo. A hnu deuhah chu nula awmpuitu a nu ni awm tak chuan min rawn sawi nawk nawk mai a, ka harh kawk mai. Mak tih hmel tak hian i rum nasal tuka ka kai tho tawp che a nih kha. Inthlahrun hmel lek lek hian a ti a, lawmthu hrilh hrep ka ba zawk. Ka harh laklawh ta bawk nen ka thu chhuak a, kan inkawm zui ta daih. A fanu a lo ni chiah a, a hming pawh Sangtei e. A lung that loh vanga vawi tam damdawiin a lut thin an lo nia. Tunah phei chuan a thaw a hah leh zel a, a chuap lam pawh a chiang lo an tih avangin an lo thlaphang ru hle a ni awm e. Zirtawpni a lut an ni a, Inrinni zan leh Sunday chawhnu thleng khan ICU-ah a lo awm leh nghal. Vawiin chawhnu ka luh hma lawk khan Emergency Ward atangin Female Ward-ah hian an sawn leh chiah a ni awm e. A zia ve deuh tihna a nih chu. Hun thar veng an lo nia. A nu chu kawm a nuamin a bula awm a hahdam thlak reuh tak tak a ni. Vtei a rawn lang ta a, Aubawia'n a rawn thlah lo nia. Aubawiah chuan ka chal a rawn dek zawk a, I khua chu a chik lo a ni maw? a ti puat. A ngaih hi a sam thei sia. Mama a rawn la lang Mama a la rawn lang lo thung. A buai deuh a ni maithei. Awm rei theih ni hek lo, ka u chuan min chhuahsan leh ta nghal a. Vtei nen kan inchhut chilh ran mai. Khum ruak a awm hlauh va, Vtei mut nan ka laksak ta a. Ka va inthiar a, ka thawl hawk mai. Na chhawkna in min chhawk rih bawk nen lut leh ta mai lo chuan a vawi khat nan Zorina ka khawl ta a. Aw, lawk aw Buyi, ka lo khawl leh ang, ka laklawh lutuk a rawn ti a. A buai hmelin ka hre reng a. Ka dah a, Desi ka khawl ta a. Lo khawl che ka tum chiah a, ka rawn riahpui dawn che em? a rawn ti zangkhai leh vah. A ngaih loh thu ka sawi a. Vawiin chu che rang deuh an awm chiang, a nuam awm a rawn tih chuan ka nui hak hak a. Mak ka ti tawp ka ti ve mai a. A nih duh loh hmel e a tih chuan ka khi vur vur. A sawi dik. Zorina chu ka rin loh dan ang zelin a che. Kan inbiak laiin Zorina call ka dawng ta sia, Deci nen chuan kan ti tawp ta rih. Ka hawn phei atang khan ka buai nghal a, khawnge i awm? a rawn ti a, ka sawi a. Tunah chuan inkan an phal tawh awm si lo va, a ti chuai raih. A ngai lo, a pawi lo, ka ti ringawt a. Nuam lo tih hmel deuh hian, Ih, ka insual dawn a, a rawn ti sup a. Ka inrin hmain ka phone chu ka hmer nghek. A ngai lo ka tih kha duh aiin ka aw a ring. Ka sawi tawh kha vawi hnih chiah a ngai, a ti a. A nih tak chu i va mamawh awm ve pawisa chu ka ti vak a, ka tau ve ringawt. A insual thin tih ka hre sa reng sia. Tin pawisa a mamawh zia te pawh. Aw, ka mamawh a ni, a ti sehchilh nak a. Nih tak chu va insual rawh, insual nuam le. Tih tauh a kal tluang tlat. Dah ka tum lai takin, Sawmi, sawmsak, dam ang che, a rawn ti a, ka chhang tawh lo. Tum burin ka mu a, a la hma bawk si. An insual pawh ka en lovang, thu a awih lo si. Mahse inthiam loh rukna ka nei tho. Ka hre sa vek chia, khatia a rilru tih nawm loh ve kher kha chul ka ti lo hnuhnawh hle. Ka va be duh tawh bik chuang bawk si lo. Vitei chuan, Te, ka lo kal hma khan maw Mama leh Api an inhau a, a tih ri chuan ka ngaihtuahna a rawn ti buai ta daih. Eng thil ah? ka ti vat a. Ka hre chiang chiah lo, U Bawia'n a room-a a chahbi la turin min tir a. Mama pindanah Api kha a lo ang nasa mai a, Mama'n ka ching fel mai ang lo buai suh a tia. Api in englai mahin nang hian ka lam i chang ngai lo, ka ring zo lo che a tia. Ka chhuk chan daih a, ka hre tawh lo, ngaihthlak ruk kha ka duh si lo va, a ti ta nuah nuah a. A mak hle mai a. Nikhua ka hriat tir ata ka nu leh mama inkhik khak emaw inhnial tak ngial pawh ka hre ngai lo. Ni e ka hre hauh lo. Nu leh fa lo inhnial te chu thil thleng pangngai chu a nia. Ka nu leh mama chu lo inhau ve zeuh zeuh thin ni se Vitei thusawi chu a mak lovang. Mahse ka nu in Englai mahin ka lam i chang ngai lo a tih mai dan te nen lam chuan a mak ta em em a ni. Dik lo hi zawng a awm chiang e. Chhunzawm zel tur.